Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Roreltute bung thum chang khat atanga chang ruk zo hian i lo chhiar ang. Heng hnamte hi a ni Lalpan Israel te Kanaan rama ral la do la bei ve ngai hauh lo fiahna tura a awm tir te chu. Chung Israel thlah chhuan ho tun hma engmah la hre hauh lo te chuan an lo hriat nan leh ral beih dan an zirtir tur atan chauh a awm tir an ni tih min kawhhmuh a ni. Chung te chu Filistia ho lal panga panga te, Kanaan mi zawng zawng te, Zidon ho te, Lebanon tlanga awm Hif ho te an ni. Baal Harmon tlang atanga Hamath khaw luhna thlengin Lalpan Mosia hmanga an thlatute a lo pek te kha an pawm dawn leh dawn lo hriat nan chung ho chu Israel te fiahna tur an ni. Tin, Israel thlate chu Kanaan ho te, Hit ho te, Amor ho te, Peris ho te, Hiv ho te, Jebus ho te zingah chuan an awm a. Tin, an fanu te chu nupuiah an nei a, an fanu te chu an fapa te an neih tir thung a, an Pathian te rawng an bawl a. Ni se, Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna bungsawm chang khat atanga chang ruk i lo chhiar leh ang. Tin, kei Paula inzinga in mit hmuha thuhnuai rawlh tak a awm a, in hnena awm leh loh vel leh a nangmahni lam zuam si thin ngei hian Krista zaidamna leh nunnemna in ka ngen a cheu a ni. In hnena ka awm hunah thenkhat tisa anga awm a, min ruat te chungah huai taka awm ka tum ngamna ang hian ka zuam lohna tur cheuhin ka ngen cheu a ni. Tisa awm mah ila, tisa indoin kan indo lo ve. Keini inral thuamna te chu tisa mi ni si lo va, kulpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni zawk. Hnialna te leh thil sang tinreng, Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu thiatin, ngaihtuahna tinreng Krista thuawi nasa lah kan hruai a. In thuawi zia a famkim hunah chuan thuawi lohna zawng zawng phuba la turin kan inpeih bawk a. Ti ni se, dang i lo chhiar leh ang pakhat chiah. Philippi khua mite hnena tirhkoh pawl lehkhathawn. Bung khat chang 30 Indona keimah in hmuh thin, tunah pawh keimah awm tiin hriat chu mi ngei chu in neih ve tak hi. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian tun hunah hian I thuchah sawi turin ka inbuatsaih a, ka ding leh a. Vawiin chawhnuah hian Kohhran ho mamawh kein ka hre lova, a hre chiangtu chu nangmah i ni a. Kohhran ho mamawh dik tak min pe leng che. Kan mamawh lo chu sawi lo turin ka lei min ven sak la. Kan mamawh chauh sawi thei turin Ka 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 lei min hawn sak leh ang che. Lalpa, i Kohhran ho zingah Thlarau Thianghlim hnathawh i rawn thlen tir a kan lawm hle a. Tuna i thu kan sawi tur te hi kawng leh thutak Krista min hruaitu a nih theih nan nangman malsawm ang che. Hei Isua Krista hming kan dil e. Amen. Le vawiin chawhnua thupui kan hran chu indona tih a ni dawn a ni indona hmasain indona chu eng nge ni kan tih chuan Ringtute leh sual indona inbeihna a ni a. Ringtu piang thar tawh phawt chu Pathian hian ral thuam famkima min thuam a, do nei turin min ti a ni. Engvang nge kan tih chuan. Ringtu chu a pian thar hian a awm mai mai thiang lo va, indona a lut nghal a ni. Chu chu man a hriat ngei ngei a ngai a. Indona a mi a luh nghal chuan a tlu ngai lo. Awm mai mai erawh chu an tlu thin. Chuvang chuan ringtu chu indona a pian thar phat atanga a luh chuan hnehna a chang thin. Hnehna a chan chuan a lawm thin. Ringtu lawm ngai reng reng lo chu an hmaah hneh tur a awm leh awm lo pawh a ngaihtuah lo. Kristian mawl tawp mai hi a awm thei a. Thilah reng reng chuan individual heng sports kan tih a chiah reng rengah pawh mi hnehna chana a hmel leh hnehna chang lo hmel a inang lo va, hnehna chan chuan a hlim thin a ni. Chutiang chiah chuan a team work ang chiah pawh a ni vek a, khawvelah infiamna ah a khawtlang tournament angah pawh hnehna kan chan chuan kan hlim a kan lawm thin a ni. Ringtu hlim thei lo leh lawm thei lo hi an chik han chik ila indona lut ngai lo. Enge an hneh leh hneh lo pawh ngaihtuah ngai miah lo chu an Kristian mawl tawp mai a ni. In mi zu an tlu a, drugs ti mi drugs an tlu a, ti lo mi chu hma lam an sawn chuang lo va, hma lam an pan lo va, hnung lam an tawlh bawk lo va, a ngai takin an awm tawp mai a. Tiang saw nia avangin zan inah hi vawinia hian indona kan sawi dawn a ni. Pakhatna chuan Kanaan ram an va luh khan Israel fate kha Thlalerah kha leh chen ha takin an kal tawh a, kum 40 chhung direct a ni thum lek a kal theih ah khan Pathianin kum 40 chhung an hruai teh mauh mai a nia, rapthlak tak a ni. Khati khawpa kawng lakah indona te hmachhawn a kal tawh te chu Kanaan ram an va thlen te kha chuan awm hle hle a chawlh der der ta awm a ni a. Mahse Kanaan ramah lal panga, Peris hote, Hiv hote, Jebus hote, Amor hote lal panga a lo la dah a. Kanaan ram kha an rin angin a lo nuam miah lo va, an thleng phat a indova ngai nghal a ni. Kristian nun hi ka hriatthiam dan chuan ka pianthar hma ai khan sual dona a hahthlak zawk ka ti a. Mahse Lalpan hnehna a chan nia erawh chuan a aia nuam leh hlimawm ka hre lo a ni. Kristian nun hi tun hma te chuan sualin min ti hah ringawt a. Kan pianthar hma chuan sual avangin kan chau a. Tunah erawh chuan tin Pathian lam kawngah kan inthlah dah a, tunah erawh chuan sual avanga kan chauhna a lo reh a, sual nena kan inbeihna zawnah erawh chuan nasa taka tan a ngai thung a ni. Pathian chakna ringin chumi indona chu eh vawinia hian kan sawi duh a, tin Testimony nei ngai lo Kristian a awm theih bawk a ni. Hmanah khat khat kumah ka piang thar tawh. Hmanah Zathuami pian kumah tih vel mai mai sawi. Tuna Pathian Thlarau Thianghlim pawl hlimna thar pawh chang lo rawngbawltu pawh awm theih awm e. Hei engvang nge kan tih chuan Hmana kan piantharna kha kan duh tawk a, thlarau lamah hnehna chang tura indona kan lut lo a ni. Indona an awm chuan sawi tur an nei ngei ngei. Kan naupan laia ngaihnawm kan tih chu sipai bang ti tih a ni. Indona hmuna ral an do dan te, hmelmaina an kah fuh teuh dan te, anmahni zawkina an kah fuh dan te, Ka pa first cousin Pualpalal lera kan ti mai a, kan no kan tlangval lai hian sipaia ṭan laia a indo dan min hrilh ṭhin a, a ngaihnawm hle a ni. Chutiang chuan Kristian dik tak chu ral nena an inbeih dan te. Setana a hneh dan chanchin titi tur testimony hi a nei ngei ngei thin a ni. Engmah testimony nei lo chu Kristian pawh an ni turah kei ka ngai lo va, Hritian ni turah ka ngai deuh a ni. Kristian chuan indona hnehna a chang ngei ngei tur a ni. Chu chu Kristian awmzia a ni. Le, tichuan Kanaan ram an va luh khan khang lal panga te kha Pathianin an indo zir nan a lo dah a ni. Engatinge Kanaan ramah te chuan an thlen ber te chuan hmelma kha Pathianin lo hnehsak vek awm a nia. Chawlh der der tawh awm a ni Israel fate kha. Mahse Pathian a lo hnehsak miah lo va, hnam 12 an han lut ta a, tikhan nang hei Gata ram, hei hi Menese ram, hei Ephraim-a ram, hei hi Zebulun-a ram tiang khan Lalpan a lo ti reng reng lo va, an hmazawn theuhah hmelma bei tura chhawp sak a, Hmelma hneh tam apiang khan ram an nei zau a ni. Kanaan ram an va luh khan Bible roreltute khan chik mah ula Pathian thu a kan hmu a ni. Buhfai no khat ei theuh theuh, pian thar dan inang theuh theuh, lam theuh theuh tih kha inang thei miah lo a ni. Hetah hian an va hneh danna zir zelin ram an zah, an ram kha a zau a ni. Chutiang chiah chuan kha Israel fate Kanaan ram an va luh a, hmelma chi nga la awm kha Israel te lo hneh a lo tudaitu tur ni lovin Israel ten an ngheh ngei ngei tur leh indo an zirna atan Lalpan a lo awm tir a ni. Kan pian thar hlim hian Huatna, khakna, tauhna kan ngaihtuahna vak vel a la reh lo. Iksik te, duham te, ngaihmelh te, zu chak te a la reh lo. Chung zawng zawng chu eng a ti nge? Pathianin ka pian thar a nih duh chuan min laksak lo kan ti mai thei. Min laksak a tum lo va, indo kan zirna atan Kanaan ram chhungah hian Lalpan a lo dah ve a ni. Kan hrethiam ang em ti khan ka sawi kauh kauh dawn a ni. Mi tam tak chu mihring hlui an la neih te inthiam loh nan an hmang a, an duham te an chapo te kha a la reh lo avang khan an inrinhlelh pha. Kanaan rama hmelma bei tur a dah khan Joshua leh ho ten Pathian an rinhlelh phah reng reng lo va, anmahni pawh inrinhlelh phah lo a ni. Pathianin hmelma beih tur a lo chhawp sak kha bei rawh u a ti a, Pathian thutiam an chan theihna turin kha indona kha Lalpa sakna ringin an hmachhawn mai zawk a ni. Kan thu ken hlu ka tih ve em em chu lam ringawt hi kan keng lo va, tin chhandamna Ringawt kan keng chuang lo a, chhandamna a lo chan tawh hnuah ringtu chhunga huatna te, khakna te, tauhna te, anna te, thinurna te, chakna sual la awm te hian piangthar 180 hi a ti tlu leh a ni tih hi chiang takin phat rual lovin a awm a ni. Chutiang ang an ngaihtuahna a lo awm huatna leh khakna te, Piang thar lo an zat an la ang thei a, piang thar lo ngaihmelh zat an la ngaihmelh thei hian data riau an inngai thin a. Mahse, piang thar eng ang pawh ni mah la Lalpan kha kha thawk leh khatah lak sak che a tum lo va, nangmah lama khatiang la awm kha thlarau thianghlim a rawn hnehsak vek che a, Huatna leh khakna leh iksik leh duham leh chapo pawh nei tawh miah lo che siam che a tum lo va, khami hmang khan Lalpan thlarau lam indona midang ni lovin nangma chhunga awm ngei indona a hruai leu che a tum zawk a ni. Hmanah ka pian thar hlim hian ka pi biak hi kan ti kher anga pi biakin Thangte, I nau ven te te pawh hi rawn vei ve la a ti a, ni e, kan ni ai kan upa kan senior zawk a, ramhlun nawt vek kan ni a, ven te te ho kha chu kan junior tawng mawi lo lo se ruihhlova a ni, drugs ah khan kan junior an ni a, tikhan chuta ka chhanna pakhat chu. Ka rilru chu ka chhang miah lova, ka chuan ka rilruah chuan keimah a huatna te, khakna te, duhamna te, chapona te, thatchhiatna te nen hian kan inbei mek a, mi han vei hman pawh ka ni chiah lo tih kha ka rilruah hian a lo lian em em a. Tuna kan camper zawng zawng te pawh hi mi va duhsakna hi chu a awm, mahse, Mi kan vei hma lutuk a, mahni chhunga indona pawh hneh mumal lova awm hi a tawp a tluk lehna a ni. Helai hi pawimawh em em mai a, keimah ro ravah vawiin chawhnu chu sawi muan ka duh a ni, a fiah theih nan. Davida kha Ram pawn ral Amalek ral a bei char char a, ram pawn ral chi hrang hrang kha ram pawn ral a beih chhungin ram chhungah Amalek ho an rawn lut a, a nupui fanau te an man an hruai vek mai a ni. Ram chhung ral bei lova ram pawn ral kan beih hian Kristian quality a ti chhia kan ti teh ang. Tunah hian kan bei tura ber chu keimahni a mi hi a ni. Sorkarin corruption a do. Ringtute chuan corrupt duhtu thinlung hi hmelmah kan lo nei ta a ni. Lalpa kan rawh se. Corruption kha sorkarin a do va, Kraws chuan eiruk duh khawpa mahni inhmangaihtua kha Kalvari tlangah a kheng bet ve thung a ni. Kan dova hian ang miah lo a nia. Hei kan hriat chian sorkar do do ang lo do pui ve riak ngawt thei kan hna a ni miah lo. Sorkar chuan sorkar khawvel an nia, an hmelma pawh pawn lang a ni. Keini chu kohhran kan nia, Kristian ringtu kan nia, kan hmelma beih dan pawh hi a ril zawk tur nia ka ngaih laiin Politician te campaign hla leh pulpit a kan sermon a intiat chiah mai hi chu a zahthlak deuh ka ti. Politician te chuan inbeihtawn nan leh sorkar theuh an duh avangin corruption hi haw ang em em in a insawi vek a, an vaiin Kan ti teh ang, an vai hian an hua. Mahse, keini chuan corruption ni lovin corrupt hlemhle taka tih duh a, mahni inhmangaih a hlawk duhtu Isua aia mahni inhmangaih a kha mihring a hi engtin nge kan tih ang? Kraws-ah kheng bet rawh kan ti ta zawk a ni. Kan hmelma baih dan hi inthlau veng veng tak a ni. Politician ka sawisel lo, ka zu dem lo. Politician te au hla leh Kalvari tlanga kan au hla hi a intiat lek tur a ni lo hrim a hrim. Hi kei ka hmuh ve dan a nia. Kraws hi chu a ril raih raih hi ka ti khawp mai a. Chutiang chuan unaute u, khawvel chuan ruihhlo a do. Keini erawh chuan Lal Isua tel lova ruihhlo a inawm tlei duhtu, Lal Isua aia tleina duhtu kan chhunga kan ngaihtuahna mihringa nge hi kan hmelma kan lo hmang ta a ni. Chumi do dan i thiam hun hun chu ruihhlo i awm teuh mahse i ti ngai lo vang a, corrupt theihna field a awm mah la i corrupt ve ngai lo vang. I chhunga mi ngei kha a ni. Kanaan ram chhunga mi ngei, Kanaan ram luaha ram neitu ni tur chuan a ram chhunga lo awm sa kha um chhuah an ngai alawm. Lalpa fakin awm rawh se. He indona thianghlima hi tunah hian kan bei dawn mek a ni. Chu indona chuan tunah hian kan lut a, chutiang ang chuan tunah hian tunge i do ber Israel fate kha chuan an hmelma chu mihring a ni. An hmelma chu Ammon hote, Moab hote, Philistia hote, Amalek hote an bei a, hnehna an chan apiangin an lawm a, an hlim thin. Thuthlung thara kan hmelma chu mihring puite ni tawh lovin keimahnia mihrinna ngei hi engtinge kha Pesi Lori hla khan ka pianpui nungchang min ti mualpho tu Isua hmel hliah tu ngei keimahnia mi ngei hi kan lo do ta a. Thuhriltu ah indo la in chawlh a awm lo. Hallelujah Lalpa vak ram rawh se. Kan chhungril indona ah hian kan lut a. Kan chawl thei ta lo va, kan hneh ni apiangin Krista Lalpan chawlhna min lo siam sak ta a ni. In man thiam chuan Bible-in mi zawng zawng nen inremin lo awm rawh u. Chu min inremna leh thianghlimna lovin tumahin Pathian hmel an hmu lo vang a ti a. Mi mahni indo tak tak chuan mihringpui rem loh a nei ngai lo va, a rem loh ber chu amah a ni. Keni chu keimahni a ingaidam char char a, midang rem loh kan ngah em. Mahni iksik kan ngaidam a, mi iksik kan ngaidam leh thei si lo va. Hei hi a ni pawi em em mai chu, mi duham kan nga kan hua a, mahni duham kan ngaidam leh lawi si a. Kristian dik tak chuan a chhunga tisana mihring ngaihtuahna vak vel a mihrinna hi a hmelma lian ber a ni a, a ngaidam thei ngai lo, midang erawh chu a ngaidam thin. Chu chu indona tak tak tunah hian kan han tan a ni a. Aw, team a zawnga team tlawmkai lo ber kan ni tih chu ka hria, amaherawh chu Kan team a in elrel leh in iksik leh inrel awm loh chhan ber chu he indona hian tawng mawi lo ni lo sela a thar te hi chuan a rawn lut tan dawn chauh a. Kum riat te, kum nga te kal tawh ho tak tak hi chu he indona hian an lut tlang tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Midang natna an na a. Midang hrehawmna an tuarpui a, an chek sawlh lo va, anmahni chhunga mahni inkhawngaihtu an do ve thung ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Mahni chhunga mahni inkhawngaihtu an do va, midang an khawngaih thung. Kan ramah chuan midanga kan do va, mahni kan inkhawngaih lawih si a. Chu chuan kan politics pawh hi a ti bawlhhlawh ta vek mai a. Rama kohhran min chim a, he ram chhung, kohhran chhung, politics field chhung leh keimah chhung ngei a hmelma lo awm a hi i do tlang teh ang u Lalpa hmem rawh se. Kan Pathian thuhril dan system te pawh i thlak a ngai tawhin ka hria. Hetah khawvel miten sual an do dan level chian sual kan do a. Paula chuan keimah indona in hmuh thin. Tunah pawh awm tiin hriat in nei ve tak hi a ti a. Paula chuan amah a mi a ni a do ni. Midang a do ngai lo. Amah a inhneh tam poh leh midang a hneh mai zawk a ni. Pathian vak ram rawh se. Lal Isuan khawvel a hneh dan pawh kha Ka pa, he no hian mi pe lul rawh se, titu a kha Kraws ah a hneh a ni, a Pathianna khan a mihrinna kha. MM Hunter-a phei chuan ti hian a sawi a, Ka pa, he no hian mi pe lul rawh se tih kha. Isua hian tuarna pumpel a dil miah lova pa hnenah a dil zawk chu. Tuarna pumpelh duh thinlunga hi Lalpa, mahni inkhawngaih hi i thu leh i chatuan remruat aia mahni nawmna zawnga mahni inkhawngaih hi min lak hian sak rawh a ti e, a ti hmiah mai ni. Mawi ka ti em em mai a. Vawiin unaute u hei a va pawimawh tak em. Ke Pastor pawh ka rawn sawi lan duh a chu, Nangmah i inkhawngaih apiangin Pathian a khawngaih lo vang che anga, nangmah mahni inkhawngaih i do ni apiangin Lalpa khawngaihna hian a tuam thin dawn che a ni. Mahni inbei a mahni inte hneh te ngei hian hnehna an chang a Lalpan ropui takin a chawi sang thin. Chu chu tunah hian kan do kan hmelma a lo ni ta. Paula hian a chiang em mai a, amah a do chu hei hi a ni. Indona keimah in hmuh thin a ti a, amah ah khan ti ta ila ti hian pulpit tlang an lawn a, a tirah chuan Lalpa i thlarau lo chuan engmah ka ti thei lo a ti a ni awm e. Engmah mihringin kan ti thei lo a ti a, thlarauin an pui a. Thlarau Thianghlim pui a ni tih pawh a feel vek tawh a, mahse a mihrinna kha la nun miau avangin pulpit atanga chhuk chiah chu i va sawi tha ve tih beiseitu a kha Kohhran group lamah ka thusawi khan rawn post em le tih zawng duk duk ho kha. Kohhran hmeichhia ka thusawi te, Pavalaia ka thusawi te, KGP group lama ka thusawi kha an rawn post em le? Pavalai lama an rawn post em le? ti a sawi that hlawh leh tuma kha, kha nge kha ka hmelma a ni. Lalpan thu a sawi chuan a tawk e. Tia mahni inhneh thin te ngeiin chawlhna thianghlim an chang thin. Mahni inhnehna zelah ralthuam thar kan chhar thin alawm. Davida khan Goliatha nghawng tan nan khan daih pawh nei hleinem, a hmang thiam lo, virvawm chauh a nia hman ni talh tum nen. Chinghniana beram an rawn seh dawn pawh khan talh tum nen a nih kha, a um thin tiang a nei bawk a. Khan daih tak chu indo a la zir ve lo avangin sipai training vawikhat mah a nei ve lo avangin Goliatha nghawng tanna tur khan daih pawh a nei lo. Amaherawhchu Goliatha a hneh chiah khan a hmelma Lalpa chakna a Goliatha milian lutuk a hneh chiah khan Goliatha nghawng tan nan Goliatha ngun hnam a hmang ta. Tichuan a hmelma Amalek hovina a nupui fanaute an lo um a, Ah pawh khan puithiam Abiathara hnenah a la leh a nih kha, hmana Goliatha nghawng a tanna chem bawk leh a nih kha, a hmelma a um leh. Davida khan ralthuam a nei hlei nem, ralthuam a chharna kha Davida'n Goliatha a hnehna hmunah a ni. Goliatha te kha palianpui angin lo mithla su, Goliatha chu nangmah a mi kha a ni, nangmah a mi kha. Kha Goliatha ngei chu a ni a. Israel ten a an hmelma an do an opponent a chu khatiang ang hmel hnam dang ho kha a ni a, keimah a ka beih hei boxing ah chuan tiang kan tia maw tiang kan tia tiang kan tia kan opponent te kan hnek tluk chiah khan kan chak Pathian thu ah chuan ka opponent chu keimah hi ka ni keimah ka chakna te ka duhamna te Ka inhmangaihna te, fel leh fing ber nia ka inhriatna te, Krista kraws zara khenbeh a nih tawhna hmanga ka hnek tluk apiangin Lalpan mi chakah min lo puang ta a ni. Chu chu lawm tunah hian indo lain chawlh a awm lo. Keimah ka indo hi chawlh a awm lo a ni. Hnawk hi ka inti reng a, keimah mi aia hnawk hi ka hre lo va, chumi ka hnehna hmunah chuan thlarau chawmin ka ṭhin Lalpa vak ram rawh se. Hei sermon te pawh hi kan channel youtube ah khan lo en ula, khatah khan Sermon za leh tih in ang lo vek ka sawi tawh a, tu sermon mah ka copy lo va. Sermon ka dawn dan ber chu ka mihrinna rawn chak vut vut mai. Nena kan inbei a, thlarau thianghlim zar a, Lalpan a thih tawhna min kawhhmuh zar a, hnehtu a ka lo tanna apiangin Lalpa aw ka hre thin, Lalpa kan ruah se. Keini chu helai hi tian kan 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 kal, kan inkhawm liam pui mai mai, kan lam liam pui mai mai. Helai mi do nachang hi kan hre lo va, chuvang chuan a a i a mawi leh mawi lo kan dawn vel mai mai a, ei tih puitlin atana tha lo vanga kan te kan ngaihtuahna pawh kha do kan tum chuang lo va, ngaihtuah reng mah ila tih puitlin lem loh kha chuanin tha enin kan awm a, thlarau malsawmna kan dawng chuang miah lo. Keini erawh chu vawinia hian. Kan ngaihtuahna a lo lang apiang, mahni hmasialna pawh ni se, mahni inhmangaihna pawh ni se, ropui duhna pawh ni se, ropui kha a langin va duh lo mah ila, ngaihtuahna a ropui duh lo lang ve det det a hi beih kan bang ta lo va, amah nena inhnek kan bang ta lo va, kan chhunga mi nitin kan inhnek laiin ralthuam thar min pe zawk a ni. Umm chu chu in neih chuan in kohhran i hawsan leh mah che u ila te an ni kan haw hnuah pawh hian kem vawi nih chauh pawh nei mai la in nung hrim hrim dawn in nun loh chhan ber chu beih nei lo in In ngaihtuahna vak vel te in mut liam pui mai mai a, in ngainkhawm pui leh in lap liam pui leh mai mai a, in ngaihtuahna kha pal zam suh u, tisa ramhuai a nih kha, kha ngei kha kraws zarah lo bei thin ang che. Min min haw tlat nia hriatna te, min min do tlat nia hriatna te, min er tlat nia hriatna te, min sawichhia, min thik riau nia hriatna te. Min nuihzat tlat nia hriatna te i ngaihtuahna khan hruai che suh se. Lalpan hruai zawk che rawh se. Tam tak chu Thlarau Thianghlim aiin an ngaihtuahna hian a hruai zawk a, an hriatna in a hruai a ni. Keini chu min hruaitu atan Isua chauh hi Thlarau Thianghlim zarah kan lo thlang tawh zawk a. Min hruai a tum pawhin kan duh tawh lo, ralah kan en a, hmelmangin kan en a kan bei ta a ni. Chu chu khawiah nge sawi? Korinth thawnhnih ah khan cha thawnhnih bung sawm chang thumah khan tisa awm mah ila tisa indo angin kan indo lo ve. Keini in ral thuamna te chu tisa mi ni si lo. Kulhpui nghet tak te chhiat tura Pathian zara thil ti thei tak chu ni. Hnialna leh thil sang tinreng. Pathian hian a dal tura sang taka siam te chu chhiatin ngaihtuahna tinreng Krista thuawina sara kan hruai zawk a ni. Lalpa kan rawh se. Ka ngaihtuahna rethei taka inngaihtuahna te, ropui deuha inngaihtuah thin te, Min an nuihzat dawn nia inngaihtuah thin te, fate hmanga mualpho riau nia inngaihtuah inngaihtuah thin kan ngaihtuahna ngei kha kan hmelma a nih tawh avangin chu ngei chu Krista thuawina salah kan hruai a, sang taka kan ngaihtuahna a inrem chho chu Kraws Pathian ralthuam hmangin kan lo thiat ta a ni. Chuvang chuan he indona hian lo lut vel a, i ngaihtuahna kha lo bei rawh. Pathian fak dawn pawn ngaihtuahna in nih kha thut tir che. Lam chak em em pawhin eng eng emaw i ngaihtuah a, i lam ngam leh lo va, i ngaihtuahna kha i hmel mah a ni. Lalpa fak ram rawh se. I ngaihtuahna i hneh tawh apiangin Lalpan hnehtu a puang ang che anga Pathian malsawmna i dawng dawn ni. Chuvang chuan hei ngaihtuahna avang mai mai hian nia kan neih loh vang ni lovin thlarau kan kawl loh vang a ro pawh kan ni lo. Kan kawl reng thlarau thianghlim chu chatuana inhnuaiin a awm turin mi zawng zawng chungah ka thlarau ka leng a ti alawm. Chuvang chuan a ring apiang hnenah khan thlarau thianghlim a leih tih pawh khan inkawl reng i thlarau thianghlim kawl leh kawl lo hi phur leh phur lo lamah a ni lo tih kan hriatfiah pawimawh. Phur hi chu a dan a dang a. Keimahnia thar a rawn thawh te, hmelmah kan hneh ten phurna a lo awm a. Phurna kan nei lo nih pawhin thlarau thilim kan kawl tawh a ni. Chu kan kawl tawh chu engati nge a chet chhuah loh? Kan chet chhuah pui lo va an ti a, chet chhuah pui rawh, chet chhuah, unau che chhuak rawh ka heng ti a. Che chhuah rik ngawt kha emaw che chhuak thei lo tur i ngaihtuahna in a sal bet che a ni. Kha i ngaihtuahna ngei kha hmelmah ena i en loh chuan i ngaihtuahna in a bawi bet a bawi bet dawn che a ni. Chuvang chuan eizawnna pawh a nia, hnathawhna kawngah pawh a nia, Pathian min rinhlelh tirtu chu kan ngaihtuahna bawk hi a ni. Kan ngaihtuahna zel hi kan hmelma kan beih tur chu a lo ni. Chuvang chuan vawiin atang hi chuan indona thianghlimah lo lut la, i ngaihtuahna i hmelma ngei kha huaisen takin Kraws-ah hneh tawh a nihna ring chungin lo bei zel ang che. Hnehtu ah Lalpan a puang zel dawn che a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.